Bai ule below mar para south kan di hey tunaya self propaganda kan ti veka when di hian tlem han sei fia deuh ka duwa zona te tama ai chang tak seng si lowa self propaganda ti khanin an tirnan ke hi etilaya mar para south wana vote kan nei ta chuan 2005 chuan ka pa in hi tilai kan khuwa khan vote an nei buk ta chu keima le ka pa kha link kan ngai ta ni pa le fa kan ni na kha chu kan han ti chawa tam tak chu kan ti theya an tirnan he serial number wana khan name Buddha Ranjan ti khani ta ni chuan father's name ti khanin Ram Tani ti khawm ta chu 2005 role kan han khanin apa zok Ram Tani ti kha om ta lo ni chuan name ama account nei tu Buddha Ranjan ti kha chu tu na rola alom ta chu kan link thei ta lo ni ata hianin apa kha aboral to nge ni hundanga constituency danga 2005 khan anei nge kan threlo ta kha wang khanin kan link thei ta lowa khang link thei lo khan om ta nual ani chuan kan hriat ang te kha chu hundanga mi te po kan wazonga account ne SC danga mi te po ti khan kan link ta zela tuda kan link thei lo ho kha khutlama office lama tangin 100% link tu ti ni si link thei lo kan nga wang khanin kan tuarang ti kha la omani ke mani mar para south buta khanin kha wang khan tuna list kan ronda chuak thina khang ho kha a thei ram chuan kan pa te mar para south ta khelo pon lo nei thei khalaya kha kan hriat vek lo wangin belo hna sil hriat ta ani hi 2005 farola nge chu mi rola chona ti mo mar para south tuna mar para south ta kan ri lo 2005 chuan phuldung sei 28 phuldung sei kan oma mar para south 2 kan oma kan ria hi chu wang chuan khalaya kha kan pa te amo kan nu te khami kan relative kan zia kha khoya nge om ti kha hriat kan mamo ta ni khalaya kha kan tan ho lo chuan keima lam tangin ti thei lo chin khawm ve ni khalaya kha khotlang voters nei te kan tan ho theinan karon nge na chan chu self propaganda ti chuan relative le tilai mar para south wana vote nei mek te anu emo apa nen pa fa an ni nu fa an ni ti link na khani mai kanin link don ti na ni chu ani lova link theilo an ni chuan hi relative azia hi taka omlo khoya ma omlo ti te khani chuanin ama khana tuar ve thei don ta thalai ka chun tin nge man lak long ka helowa khalai zo han kina kan boi palte lo ma khalai kha kan lo in sa don ni